episode masalama kan huang khan sawian chuan wangchen chu a hne ani kha ti chuan arena chu sanan tuma ma se heavenly flame wangin wangchen chuan sawian ani ti shashrokin mi zong hne na ani na apuang chuak ta feitian chuan sawian ani tak empty finfi atuma sawian chu alo ni nge ya nasatakin anin beita ma se sawian chuan feitian beite chu alo dang ve zela at hei to pina beile vebo sawian chuan feitian hne na venerate le chu aron in rol don lo awangin tuna chuan an inkara tuma an in rol don lo ti arila win lightning pavilion hian mit chak lo zok te ti buainan elder te chakna an ma chuana an chapo pui fo thin thu ase feitian chu alom lo hle feitian chuan sawian wangin an win lightning not pavilion hing thanna chu a chhevek to tuna chuan mi zong in an musit hle ni nangaya eng thil po thlengse voin hian sawian chu atlan chu tir don lo mi zong ma ti hlum nge tum ru hle sawian chu aron beile an in beina chu anasa zual so an in bein nasa takawang chuan van boruak po a in then phok thei hiar ani tuma hmu theilo na hmuna chhum chunga chuan an chawa an in beina thom chau chu hriat thei feitian hi 8 star do zong ania a thil ti theina hi sawian a chakna chuan a phak lo hle sawian chuan thei top tak meu in a beile ta a chaw tran hle bok ma se chaw hle chung chuan a rulers bait mangin a beile chun zon ve zela feitian chuan olsam takin a beina chu a broka feitian chuan sawian hne na win lightning pavilion min timwal phawa a rul le nan chuan inun na kha kalak sak don che thinrim takin atia hemin hu hian feitian chu etek chak taka neya hei hian sawian chu nasa takin anora sawian chuan a ruler hmangin block ma se pressure sang zela a dinna leida chu a khi thot thei hial sawian chuan ngai tua dozong level chu kai ve to ma se an inkara hian an chakna in thlauna chu ala lian hle ti a chiang hle a feitian chuan iana ati hlum thei mei dona alan lai chuan an in beina lo endeng tu venerate feng chuan sawian a kuta special ring a om ti a hmua ia lau ring ani ti a chiang hle makati hle a in beina hmuna chuan rang lutukin a chuk ngala aura chak taka wang chuan thlipuina takaron tle a tuman thil thleng chu chiang takin an hmu theilo sawian him turin venerate feng chuan feitian a feizum tak chu a kut zung tang pani chau mangin alo danga venerate feng a chak dan tur chu a hriat viau ani feitian chu a ma chuan thil ti theina nei lo ang main engtin ma a chezom theilo chumi hnuah feitian chuan venerate feng hena he win lightning pavilion le sawian te inkar mi mal in huat na ani thu le lo in rol lo turin atia venerate feng chuan ngoi mak turin ati apia chuan a pai phea a khului mai venerate le chu alo thin rim hle a feitian chu lo tho chokin a hliam deuh bok venerate feng chuan sawian kut chu a chela space ring hi khoya tanga in nei nge tina zota hearing hi a thian pa ia lawa ta ani thu sei sawian hena ia law nena an inkar chung changa zota mi zong chuan an in belai chu makti takin an lo thlir thap sawian chuan ia law chu ati charani thu rila venerate feng chuan makati hlea a kut chu a thla ta ring lo tak chung chuan sawian hena ia law zirlai ani tak empty fin fiana adila chumi channa atan chuan sawian chuan ia lawan hnuchia spiritual imprint pangin bone chilling flame chu ala chhuak ta chu a hmu chuan venerate feng chu a thong hlea ia lawa zirlai nge ani ti chu a fin fiata ani kumtam takal ta khan poison a eya thina laka he bone chilling flame mang hian ia law chuan alo chan chhuak to ti asea nilo se chu adam to alawang ti a hril sawian hena tuna ia law chu khongeya om ti a zota sawian chuan a master chu hall of souls in an mana tuna hian atang mek ti a hril hall of souls ti hminga hriat chuan venerate feng chu a thin rim hle misua le ra phlak tak an ni thu sei ia law chu an chan chhuak ngeyang ti a tianga ma se chumi ma chuan win lightning pavilion chung changa boina chu chinfel photanga yani sawian hena chuan fengzungji kan ni ti in ain mel thriat tira poi ti lo chuan izir tir tuwa po min ngai theyang ati sawian chuan za takin I thian hui zir tir kan ni awangin nang po ka master ni ti na changa chu thil thleng an hmu chuan mi zong chuan sawian le venerate feng in zom na chu makan ti hlea
chuta venerate feng chuan venerate lei hena katan hian voin thil thlang hi I thei ngil turani atia venerate lei chuan enge isoi tum venerate feng ati venerate feng chuan muang changin thinri mangai lo he thil hi remna mangin kan ching fel turani tina changa venerate khuan chuan na taka tangin lo en renga thil chu a thalo le zol done aril ruin lo ti venerate feng chuan a soi chun zama thil danga chuan ni se ithu soi ka pom ve mai thei ma se sawian chung changa ero chuan he taka om chung chuan win lightning pavilion hian in khoi ka phal don lo tia venerate lei chuan venerate feng ke ni le sawian in kara in rul itum tat ani chuan hei hian kan pavilion pahni in lai chin na hi na satakin ati chiang ti na vawa venerate feng chuan sei buai ngai loe karil ru ka siam fel to a win lightning pavilion hian kazir lai sawian anun lak sakan tum tlat ani chuan kan pavilion in kara in dona aum ani po in ka falling star pavilion hian ato thlengin sawian lama ading rengang ti ina changa hei hian venerate lei chu ati thin rim zual so angai tua sawian le venerate feng te in kar bo ruak chu enge ni chi atan he tiang kho pathui hi akal du chan hi ti ina ngai tua chuta venerate lei chuan sawian chu apua kan 3000 lightning movement technique arua kan elder pakhat ne na tangin 3000 lightning illusionary body cultivation method po aruk sakbok chu wangin venerate feng nangma wang hian he hi ka thla thamani chuan engtim nge na kin zela ka win lightning pavilion hi mi te zaron ani le theyang atia sawian chuan a lo changa mi pu na hi adiklo central plains pona auction tanga 3000 lightning movement hi ka leani chu vain ka ru ti isoi theilo 3000 lightning illusionary body chungchang ero chu in north pavilion shoi tu feitian chuan chu technique chu tharum mangin ka te na tangin alama sa ani chu wangin min pu na pahni hi adiklo ani ti ina changa chu thua she chuan venerate lei chu a thin rim zual sawa chu tiang ani chuan he thu hi feitian kuta ka dang in benga a hne na changtu chu an nungang ka ingrol awang atia ti chuan venerate feng hena angai da na zota venerate feng chuan feitian hi sawian ain a upa fe zoka an level po ain thlau lebok an inkara hian in thlau na lian taka oma senior thil ti thena manga junior zokte be chiam hi ming that tumnan thil ti chi ani ngai lo ti ina changa chu chuan venerate lei chu atilom lo hlea ani chuan itima ma lo mo ikal thui ta hretani ataksa tang chuan lightning ron chuaka venerate lei chuan ka win lightning pavilion hian a hlo che iringem ni sawian achunga engma ti min phal saklo wanga kan kaltir mei hi iringama chu thil theilo ani atia a lightning aura chu ati chuaka ma se venerate feng chu anui suk mai aura nge chu activate velia venerate lei lightning aura chu ati top ngal vek venerate feng le venerate le inkara buaina chu asang chho hlea venerate zuan po chu alung oilo ta hle me chu ti lai tak chuan fenking ar chu aron pen chuaka venerate feng hian north pavilion shoi tu hi sawian atan a senior lutuk ati ani chuan ke fenking ar hian ama be phalna ka dile aron tia sawian hian achak lawani chuan 3000 lightning movement hi mangle to lo turin ain tiam turani ma se ka chaklo chuan kan win lightning pavilion hian alaka mel mani na zongjong a pai bo ve kanga tia thil pakhata soibel bok he in be na hian sawian hian atani lo pon lam tharau lam thil ti thena engma apang turani lo ati venerate zuan chuan nui chungin fenking ar hian a soi dikani he thil hi remna zonga chinfel tumin kan thokho vek turani aron tia feitian hi sawian aya upazokani awangin dareka alaka thil ti chu adik lawang thangthar zok ten he thil hi anma ni nan chingfel turani atia ti chuan telepathy mangin venerate le chuan a rokin fenking ar hena iti tur chu isha chiang khop mai sawian hi he in be na hian adam suak turani lo atia venerate feng point in be na chu rem tia sawian hena henula fenking ar hi achak hlea he hi in be na satli ani don lo ifim kur hle turani ti ina rila sawian chuan shit thiam mel takin alua bungata pavilion leader te chu an thutna an kir le ta venerate le po athutna thu in venerate feng laka alung oi lo hle fenking ar chuan malama pana win lightning pavilion atang local fenking ar kania insual turin ka challenge se a chu ipom ngam do ne mati sawian chuan apom khop mai a heavy ruler chu ala chuaka in be na chu an tranta
Fenking ar chuan a wind lightning thread technique mangin a beya sawian chuan a heavenly flame in silt mangin block atuma ma se a chia sawian chuan wind lightning thread a mang ti a hre chuaka wind le lightning te chu a in zom tlatani sawian hian a 3000 lightning movement technique mangin Fenking ar be na chu alo bum zela sawian chuan a ruler chu a vor chuaka thread chu a mana a pot bet a heavenly flame mangin a halta rang takin thread chu atike sama Fenking ar chuan chu mi hno wind lightning thread tamzok a siama a attack chu a chun zom le sawian chu anui zata chaktak anga ilan theinan midang thil ti theina ilo mangru fo thin ti ka hrachiang feiti ani be lai ang bok khan midang chakna I mangani tuna po hian venerate fenga I in ngata nang hian theina taktak inei lo mizara ichapo saklia ve me ani atia sawian hian a attack zong chu 3000 lightning movement technique mangin alo bum zela Fenking ar chuan voina hian mintong hi ivan doi tak zetani tuna chuan kalaka hian engtrik ma imang thei to don lawatia a beina chu ati chak zual sawa sawian chuan a ruler chu nget takina chela chutiang taka min ngai san no chuan voin hian ka thil ti theina dik tak chu kan enti rang che ati alam pan chuan chak takina thlok chawa ma se Fenking ar chuan a thread pangin a lo do leta a colorful phoenix regeneration technique chu activate ngala a taksa tang chuan wind lightning energy source a chhuat tira sawian chuan a 6 joint body flowing ruler technique chu activate in protective shield alo siama wind lightning thread the tek laka chuan alo in venga ma se Fenking ar beina chu a zual zela a chakna chu anasa zual so Fenking ar chuan a wind lightning energy chu voi khata absorb le a wind lightning sacrifice technique chu activate le chu chuan a aura chu na satakina tipunga sawian chu a khu vekani chumi hnuwa chuan lightning a khat a wind killing finger technique chu mana tum le ani chuan sawian nang tha nan che chuan kuzung tang pahni chau atok atia ti chuan chu technique mang chuan akapa chu chuan pressure na sataka peya sawian sil chu a chheranta a beina hian chakna na sataka chua leipum pui chu a nging vek thei hial en tu te point chiang taka mu an har sat le an pu chiang theilo lo clear tu te chuan chu attack chak tak danglam takania sawian taksa chu a chhevek to nge yang ti nan lo seya venerate feng hian sawian himna tur angai tu na sa hle a tu chuan inrol turin athil ti theina chu mana tum bok venerate le chuan alo muwa che chu in ring ranin alo ve bok Fenking ar chu anuya sawian chu a hne to ni na ngaya en tu mi pui te po a hne na lompuin an lo aw man ma se chuti lai mek chuan energy storm chung atang chuan sawian angri budalotas flame chu alo par choka hliam pakhat ma alo nei lo Fenking ar chu a rel ru apoi ta hle mai sawian chuan a beina dolet nan a angri budalotas flame chu a mangta en tu mi pui te chuan makanti na samai chu tlangwa chuan eng technique nge a man wind lightning pavilion na technique chakber te zinga mi chu a dolet theidon empty an lo sei angri budalotas flame thil ti thena chu anasa hle Fenking ar chuan lotas ti chiat nan at chakna zong a manga ma se sawian chuan a thil ti thena chu atipung le zual so venerate feng le midang te chuan an clear uluk le sawian chungchang hritu te chuan hei hi sawian attack chakber flame lotas ani ti an lo sei ve bok tu man an do hne ngai lova chu wangin wind lightning pavilion te technique wind killing finger hian ati top the an ring lo an technique ve in su chuan chak na sataka chua en tu tan chiang taka mu a har sa hle leipum pui chu na satakin a hinga ti chuan thil puak na takalo thleng Fenking ar killer technique chu ati chia sawian a flame lotas po a chak lo hle bok Fenking ar chuan lui chungin hei hi nei zong ani emati chumi chana tan sawian chuan angri budalotas flame chu a heavenly flame pati green lotus flame le fallen heart flame pati mangin azom khom le a ma khan heavenly flame pakhat chaw a manga ma se tuna chuan an pahni in azom khom ta lotus chu a letina chak zual so don ani Fenking ar chuan sawian hian heavenly flame pahni anei ti a hriat chuan amang ang ru hle chuta sawian chuan lotus chu Fenking ar lampan chuan a vom ta venerate le midang te chu an no hlau thong hle Fenking ar chuan iche dan chu ichapo hle mai mo heavenly demon phoenix clan member ka nia
kapma hian chapo taka chengam tur in lo ati a blood devouring soul technique chu activate a invena tan win lightning threads mangin shield asiam bok he barrier atanga chakna na sa tak chuak awang hian an in be na chu en theilo tlukani sawian chun aratas attack chu ati chak hle a rangjok hle bok atopa win lightning shield chu a cheta ma se thinking ar chuan a blood devouring soul body chu ati chia heavenly demon phoenix clan member ani na dik tak chu aron pholang ta ani a main he ani na hi a thup chara a phoenix wings te chu activate he tiang khopa chak ini ka be seilo ka form dik tak ka pholan ngai khopin min dora ma se min hne the na tur ero inei lawatile aura chu ti chuaka sawin le mi zongjong en tu zongjong chu thil chuan a thong hlom hle makti takin an en thap mai chu ta chun western region a demon phoenix clan hing thang tak zinga mi ani ti achiang ta sawin ero chuan a main demon phoenix ruang atangin bone essence chu alo refine to chu wang chuan a phoenix thla chu a hriat chian mel le thinking ar chuan a secret technique chu a activate a che vela chakna zongjong chu atan ala khom ta ani sawian chu na satakin anora tuna chuan nangma angthil nu paimo lo te ka ti dan hi lo en ro ati sawian chuan na ngai to 3 star do zong level thlenga a chakna ti pun theina tur anei ti a hre chuaka mishing tu main chu tiang ana nor na chu an siam theilo mishing ani lo ti a chianga sakol makta kan zo anor na sa tak chuan a chunga om zongjong te chu a ngong vek ani mi pakha chuan pressure hi analutu sawian anu na atan hian a hla om khopanga lauti chuti lai tak chuan sawian chuan aring chunga phoenix blood essence chu alo langa chu oxon nei laya demon phoenix ruanga tanga alak chu essence kha ani thinking ar hi heavenly demon phoenix tribe atanga lo piang ani ti ati chiang hle sawian chu a hlau thong hle chumi tua chuan 3 mysterious flames transformation chu activate chu technique chuan athil ti theina chu na sa takin ati pungta thinking ar chu alo nuya i chakna ti punna tur in nei ani po in i hne the ngai lo tur i pachon me kani voin hian i thingeyang tu man min dang don lawati venerate le chuan sawian hian thinking ar chu phoenix tribe secret technique pang turin anor luya he tlangwal i thian luizir la hi minaran chu ani lo ti achiang alo tia ti chuan thinking ar chuan phoenix bird body chu atnunga a activate lia a technique chakber phoenix secret chu aron pholang ta ani wi learning trade tam tak mang chuan sawian chu aron beita yana chuan a thei tokin alo buma chuti la chuan venerate chuan venerate lei hne na he in beina hian izir life thinking ar chunga engemaw thlengani chuan heavenly demon phoenix clan pumpui chu ati thin urdon loem ni alo ti venerate le chuan chu tlangwa chuan thinking ar chu a hne theyang ti ingai tu ani mai thei ma se chu thlengai lowanga ti venerate feng chuan tun thleng hian engma soi thei ani lo an in beina azo huna tu nge hne na chang tu zok a hriat me anga lo ti ve bo sawian chuan thinking ar beina chu alo bum zela ma se threads te chuan an lo zui se chu ta thinking ar chuan ka technique hi tu man an la pum pel ngai lo voin hian ka that che ni chuan he technique hi nangma hriat rengna ani kum khwa tawng ati sawian chu a hoile ta thinking ar chu aron beita a ruler chu ala chuaka phoenix ka atanga lo chuak secret threads te chu ati chia thinking ar chuan alo nui sat mishing hlut na nei lo mi chakna dinga nu engtrik dange min do theina tur in nei chu i enang ati sawian chuan a heavy ruler chu fire lotus le green lotus flame in some khom glaze lotus flame mangin azom khom ta thinking ar secret techniques ta chu thread zongjong chu ati chevek ani chumi nuwa 3000 lightning movement technique mangin chak takin atlana thinking ar chu char satuma ma se thinking ar technique chu ala zolo secret threads chu asiam thar le sawian chu beile turin atir le iena chuan rang takin alo buma thinking ar nei tumin malama pan zel ma se a invent atan secret thread tamjok achua
ma se chu ti chung po chuan sawian chuan fenkingar bul chu a thleng thei a ruler manga asa don lai tak chuan fenkingar chuan secretariat mang chuan chaktakin aron beileta sawian chu chaktakin leilama anor thla a khului mai thil khu chuan lai hun chu a luah khat ta veka fenkingar po chu a chaw to hle ni na lang chu thil khu wang chuan engma chiang takin hmu thei ani lo fenkingar le venerate le chu an nuya atopa sawian chu atlom tan ni nan ring venerate le chuan venerate feng lungai na awanga angoi reng chu a en renga mi te chuan fenkingar chu thil ti thei takani thule sawian chuan ama hne turin chance anei lo nin an lo sei winlanding pavilion sipai te le zirlai te chu lomin an lo awa ma se chu ti lai tak chuan chulai hun boruak chu aron in her dang lam le sawian chuan a heavenly flame pathum te chu azom khoma angri budalatas flame chu alo siam le fenkingar chu mu thein amang ang hle ti riat sawian chuan heavenly flame pathum te manga lotas flame mang chuan a top khartumin final attack nei atumta venerate lein chu chu mu chuan makat ti hleya engtinge hetlang wal hian heavenly flame sang sang pathuma zom khom thei atia venerate feng chuan ialau chu hreringin anuya hi ialau zirlai dik tak chu ani alo ti chuan episode chu heta hian atop ta ani guys episode lo omle tur en thoi kan du ni chuan 1.5k like kin tirila comment zahni tal ting thei box se comment non oi vekani I thei phei chuan milo share sakla kan thlin theni chuan episode dang karon da le vat don nia episode lo omle tur tan like comment share kha thei ngil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don nia mino en sakawangin lom thu ka soye